ole online a poisa hlawh theihna tha mai lerin tlak AR trading kan lo en hawanga thil dang soi ko lovin soi ngal maila ama sign he platform hi buy le sell poisa hlawh theihna ang chi khani meya inge kan ti ber tur ti chuan ARB an tiang chi hi leile shal khani meya kasoyangin ARB leile shal khani meya entirnan sang khat mani le khan 5% chu cheng somngai hlawh theya ileya 5% emo 6% a platform a ron offer ang zel khani meya I sell khan 1% chu cheng som kha I hlawh le thei boka ARB leidon hian UPI bank le USDT ina lei theya chuan shaldon hian UPI hmanga shal le tur nim ani meya thil harsa omlowa kasoyang khan ARB leile shal khan ni meya ati du tan an hnuaiah hian description ah hian link ka da ta hian lo join mai ula hrichiang du le bultan du tan an hnuai description ah hian WhatsApp group ka da ta hian lo join mai ula chuan laman chian lo tan po aya chiang zokin kanin shilfia leanga tuna chona leidan le shaldan video lo enila ole abaidan bi kanin silang masabera chuanin heta ARB by ARB hian inklikanga chuan heta watch list emo bank he chin du jok jok a intinga omzia tak chu watch list a inti ni chuan invape na turkha UPI khan invape don tina ani maya bank a inti ni chuan invape na turkha bank account number le IFSC watch list a hian kan ti chinanga entinan he singkhat sanga zanga hi kan bai don hi chuan bai to a entinan sanga hi kan bai don chinanga hi pon bai to sangli zanga ti hian sangli zanga hi kan ti chinanga chuan heta hian hei in hunga phone pay te paytm te chi sang sanga lo lang ta chuan phone pay le paytm hi chu in traffic anga chumi ba ga chuan free charge te mobiquick te airtel te heng ho hi download ro play store atanga download mai tur ni ta omzia taka chu heng ho mobiquick te free charge te airtel te heng ho hi UPI app vek tho an dia paytm telephone paytm in ahman dan chin ang vek ani chu ti khan in phone a in download anga chu in bank te in link in enge UPI te kha in edanga man thei vek ani ena phone pay kan ti don ni chuan phone pay hi ka click ta ti hian phone pay a hin ka click ta locks ti hian ni china singkha sanga zanga kha tuye moimin lo lai khala wangin hei sangthum zariat sangthum zariat hi ka dang ka wati thalea chuanin ti hian phone pay in click khan ti hian a lo langta chuanin heta hian hei invape na tur UPI a kha in copy mai don ani he a copy na tur te po mi in copy nga chuanin in phone pay a khan phone pay in thlang ni chuan phone pay a khan in value dang enela paytm in thlang ni chuan in paytm a free charge in thlang ni chuan free charge a in thlanna zela he heng ho in thlanna zela hian in phone pay ka thlanga chumi ani wang chuan ka phone pay khan ka value don ani phone pay hian ka phone pay ka luta chuanin heta hian in click ang UPI invape theihna tura kha kani china cover englo na tur kha heta hian UPI kha ka copy ta enga copy ta phone pay khan hian cover paste anga hian cover paste anga chon ka pay na tur kha aron lang mai don ani ti hian lo lang mai ta chuanin hian lo lang ta hei sang het cover pack na tur zat emma kha in kan en chiangang hei heta chunga hian sangthum zariat ani ta hei sangthum zariat ani ta hian copy anga chuan heta phone pay hian ti hian sangthum zariat kha kan va click down ani chuanin heng bank in pay na tur kha chuanin hei hi ka va ti hian ka va pay down ani ti hian in pay mek ta ti hian pay mek ka pay lai tak chu ka ti lang ka pin chut lai vel kha ti han in pay zo kha ti han in pay na receive kha arun lang don ani chuanin heta hian hemi UTR hi copy nge yang in phone pay in kalani chon heta hian history khan info pay na kha history hian lang mai don ani ti hian history khan ti hian ka click ta chuan hei ti hian lo lang mai ta chuan hei heta hian a copy ta
ani lo he an moi zok he UTR zok hi he ka copy ta a chuanin heta hian ka lut leng chuan heta hianin hei kan va pe na UTR kha kan copy kha ta hian ka paisa chuan heta moi se na hian I click anga OTP dongang OTP donganga OTP ka dong ta 04930 ni ta chuan submit hi ka click anga ti hian yes confirm te ani click anga chuan ti khan I verify kha ni mai ta ni ti khan alu lok lo ni pon rei lo te in nga ka nga in balance a khan run lut mai don ani he run lut ngal chin khan he ka balance hi he ti hian ta chuan a sell dan na chu in va sell dan na chu na kina video thanin kan hril don nya he hi abai dan big video chu ani kalome Hei bai dan ta tuna sel dan lo enila. Tuna a sel dan kanin hrilang sel dan chu ol tuk eng ma hri thim lo na chon turom lo ha sabera chuan sel ARB a hian in click ang right here a hian click anga chuan sel ARB a bok hian click leang chuanin heta hian he kai ni a chuan tian lo lang ta nang ni a chuan in ti tir mi tharin ni chuan heta add UPI account hey add UPI account chau hi lo langanga ta hian in click anga chuanin hei chi hrang hrang phone pay te paytm phone pay paytm om ta phone pay le paytm chu in vek anga tlang lo na chuan a hnoya mi ho hei a hnoya mi ho mobiquick te free charge te mobiquick te airtel heng ho po hi phone pay le paytm ho nen hian a man dan chu a in ang vek ani UPI app vek an nia akal phunga in ang vek ani chu chuanin ta hian in click anga entinan paytm ni chuan paytm chuan ta hian in number kha in paytm in phone number kha in chuanga next in click anga OTP kha khan in maya chuan entinan chuanin in ti zo to chuan ta hian ti hian heta hian chunga hian invasel tu rakha entinan tuna hian queen hi ARB hi sangruk zali ka nei ta achunga hian ka sel za tur hi sangruk zali chuanin hei hi achungzo ka mi hi ta hi pahni awma chungzo ka mi select ang chuanin a hnuai hian sel hi ti hian ka click ta kha ti hian a in sel char mai ni hian a in sel a sel chu hi rei lowa in bank account minute nga mi somte te chung lek lekin a lo lu tan tiran he enula sangruk zali ka sel ta ngai sangruk zali ka sel ta ma se kha a leitu te khan a hlomin an lei kher lo ta he in punga an zati te he zati te sangruk zati te heng ti hian an leita entiran sanga in sel ni chon sanga kha hlom to bin lei kher lo ta mi rang kan zanga te sangkhat te zani tiang khan an run leya chuanin ti khan te in nga in bank account khan arun lut mai don ani an run bai khan chuan in bai khan entiran sang sing khata in bai chuanin sing kha zani kha run ludang chuan invasel khan zathum 1% kha lut lenga in hret thiam dan tur chuan 3% zel ani chu sing khatin in bai ani chuan sing khata khan zathum in hlebang chuanin ni khata hian veili nga te ti theita entiran sing khatin nga ti taula chumi omzia chu zathum zel nga chu sang kha zanga in hloder chu ni omzia taka chu entiran sang khat sing ni in ti ani chuanin ti khan in khat ti khan zaruk zel in hlebanga nga in ti ni chuan nga in ti ni chuan ti khan sang tu he ti hian in hunga he yam poisan china ka sela kha ti hian arun lut ta he kum ti hian arun lut zel mai don ani chu ni sel dan kalome Kha bai le sel dan chu ni maya bulran du tak tan le ti ve du tan ka soi to ang khan description a hian link ka da ta hin lo join mai nga khang zong khan ni maya thil har sa lo he platform atang hin ni khata sang thum zanga tanga noi khatleng na hlo thea kha chu bai le sel dan a zir ni maya arin tla kha
bultan tur hian za tangin bulatan thei a ti tu tak tak tan hlawk puina tham ania ilo ti ve theuh dawn nia